tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zavain chibai le vek ule tun chum video wa chuan Korean television series Never Twice ti hi toikim taka thlira ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang umyang palova fapom gimpar kha chuan afapa chu damdo ina vaccine la tura kalpuin chutia minglam hun nga ka pona an chut ran lai chuan apum churon na thutin atal boy ti ta chu muna lo omve Millionaire Tupa na he jun management zira rampona oma ronkir de olol chu tunge ani po shemia lovin mania thu om chun ani awang chuan anau te chu ahlan roka washroom lama aliam san ngal nurse la chuan naute pa emoti in vaccine lakpui tur chuan aron ko lut ngala bangbo takin na he po chuan alu pui ve ringutani chuta Xiao zum taka naute an chiu tur chu leina tatlatin zona nga em maya akhir lebok ti chuan tlang shileng akai ve satya awanga jackson la tura damdo in pan na he chu ti pal thil thu in pa fanei to anga ngai hai pal chu alo ni ta a chu ero na he chuan a holem lo ni in alang bok Mahse boy thak tak mayin ti boy tu te nu fa bok chu konga an local nek lai mula in chanpui lo chu du viau Mahse alai na tlat si awangin in thlenga thla chu atum le ta a Mahse rei lo te ya nau te chuan rim ron chwa in ani ang tlangwal ma ani to ka in cheng vong le in la class ve tak tan chuan tor a harlam shetani glass hon huaw la nau te tan chuan a that box si lo wangin alo phur ve ringo chu a in chir kong tluan ta chaka chumi te nu fa chu engtika ma aton to lo sham abe sebok soito angin na he hi rampona tanga management zir chuak ngat ania wangin a ro chun tur apu hotel lama chuan atap zui deuh cho chin an gym te chutlo in a chol san na alo rei deuh to wange a zo chamang ta hau lo maya chuta afa chom nana arem thokwal bor pa kha I chu huna chuan muntify tu angin alo thok vereng chuni in dumbbell choi zo lova na he then chok na te chu olsam te a choi son sakin ti dan tur dik tak te chu a shil ta zama a na he la chuan atilang gloria washa in achapau na awangin park kha I chu a na atang chuan a ban zui dai mai hei wang hian park kha chuan golf course lama part time na a thole phata ani Mahse chu mun po chu na he te ta tho chulo ni in a chet polo luata chu mun ron endik vel na he nen chuan anin mu phale ta a park kha chuan anau te chom na na tho nge a chul dan te chu shilin chairman tupa ani ti ashat nuwa ero makti na khatin chuwang chuan na he po in ban le kher ngai tolovin a na chu ama thuwa aban sanve mai ring bokani Mahse atu ka office akal chuan park kha I chu a u secretary atana lak alo ni le to ti mu in anin tong fu reng mai chu angai na shelo hle na he chuan park khai chu thla ho zuin anin kot athlen pui nu chuan amuthil to awanga car seat belt phel sak atum lain tumlo devin an mui chu ain sipal ta park kha ipo a har chian pha hle tolson ngalin na he chuan ti palani kha ingai ang kha animia lovania o ate zui mol mola Mahse park kha ero chuan engtin ma tilovin thil thleng chu enga ma angai lo ti sha takin min thla thlenga kalomiti in achuk zui mak mai chuti line thil thleng chu na he mi thla chuan cham zui ta thlatin aning tak zet bok ti thin rim tu ber po anin ami thla a mu zui chwai reng laya enga ma a ngai lo ang maya park kha I awm thei bik thlat lai chu ani atuka atangkal turla in anin kota chuan park kha I chu hmula in alai deuh tatlat maya belo chuan akal zuinal nal mai park kha ipo ale hoi hai hle ani office heng na he chuan park kha I bok chu hmula in mulo dan sham chu dap Mahse omzia ala om ei lo zui ama zan lama thil thleng wanga zaka tim deuh tatlat ani ti shethiam park kha chuan thengil dai ro keipo ka thengil ngal dai lom te chu tile tham hamin ka tai po inilo shim anti te chuan engtin emoni tak na he thinlung chu anadeu zok bokani office athlen nu thleng po in adu lo chung park kha I chu ami thla a cham zui tatlatin ane to tak zetani
chuta par kha ile a thona nu chu la in swal buai zui ngikin a u naw nu mi je she chiang tu ani awangin peilo takin thel na chu a tholi angai buk tinge i bo samte ike ton to na tia a hau zui lai chuan par kha I chu a hnar ron thi in ti fai a tumna lama ala tuai pher kwal nuai zuya na he chuan a romola ti fai sak zuin chutianga ati vel nu phei chuan ama chuan engemo danglam deuh a umani ti in sha in a in thiar fi hlim ngal dai mai ani khatni atanga an boruak te shepawangin a boss la chu par kha I chunga chuan swal thiam chhohle in a chor fep ne viaw maya a ke te chu ati pem pha hial bok chutianga chaw taka kelonga akal nek nek lai chu na he bok chuan mu fole chat bokin a ruye motia a mu lo der zet nu chuan a ke pem chu mu in a khongai le si a phei khok te chu buntir ta velin a shui te chu a sui sak vel deuh thlap boka na he an ake anam wanga tlukhut ani thu te soi nu phei chuan par kha I chu lom lo hle in ake te chu anim zui thut thuta rin ai taka ami zemol mangle naupang chia tak chu na he po in a hlimpui chan ta hle ani chuta a ho fel nu in an buai de uwangin par kha I chu office lama kaukir le ni in ani la chu naute nen avakal rup na he chuan lo mu fu le in apa lem changa alo buai pui ve zwai to ani wangte chuan alom tang hur hura azak le vel hemi nu hian a ho thwai theina na he chuan par kha I chu na te tho pui zuin chutianga afapa in Nuthlawi fapom mek a buai pui deuh tlat thu lo sheve na he nu po in thil thleng chu du lo hle in ruwa man na asiam ngal par kha I chu painting man to tak deliver turati in chu mi kal tlanga ruk ruwa pu a talo tira mual pho taka siama tir bowang wang chu atumani police ho chuan an rik ram na sat em wangin naw te la chu atap na sa em mai boka chu chuan par kha ipo atimang ang tak zeto heti mek lai hian office lama om na he chuan par kha inaw te bek le a phone thehil te chu mu in angai na shelo viaw mai gallery kota police car ding thup a mu chuan thil engemo a thleng ti man thiamin police tena par kha iman an lo tum ve lai tak chuan va thleng hlolin he department a how to ber hi kani ati in a thlawang chu a hau ta ngala zo na zot mi alawa adik zo kani ti arin thlap na chuan par kha ipo tilom hle in ho konga te chuan lom awangin a hnuka ul chung maya engma aruk lo thu chu a shil ve bok na he po in karing thlap chi alom tu nu in nge naute po chungin rugru angni ati a arin tok na chuan par kha ilung no kai chhuakin ma ni maya shingnun chuk chho tak tak tam tak apal tlang nu a ring thlap tu le atana ding chhuak tu an ve ta chulung chebokin a chap ta hliam maya na he po chuan shethiam hle in car ati din saknu chuan anaute chu pom sak le in thol taka adu ang to ka tra hom na hun chu asiam sakta ani naute hne na te chuan anu tra chan chu alungai wang ani lavania a thin lunga tleng fai ve ani so te ti velin par kha I shiom na te chu a sha thiam pui viaw ni in alang adu ang to ka tra nu in par kha ipo in ngai ron o chho vele tamain anui don zui le bok boka Mahse ho tuma anin tin to lai chuan naute bok chuan rim danglam aron chhuale ta par kha chuan pona chhuakin diaper chu thak sak tum Mahse shitlang akai pal hlaw na he chuan ngai tilovin kar chunga chuan a thak tir zui ta bokani achunga that na zong ti awanga lom ve tak zet par kha ipo in atuk lama chuan lom thu shilin kalaru let ve nge yang che ati ve ngial bok chuta na he chuan abial nu hlui le apasal hual te chu tok thutin abial nu hlui tong khum dan vel run ve tak zet na he po in dot soin nu pui hual anei ve to thu te chu ashil ve taringota athu soi oilo hul hual abial nu la chuan zanria kil ho puya te chuan somin chu awanga mangang le si na he chuan par kha I chu anu pui tur lemchang tur chuan a som taringot mai ni ani po chuan remti in uluk taka cheya thuam hnomoi tak a in bel nu phei chuan naute pom nupor ve tak par kha I chu chhelo ti pialam ni in alan dan thar chuan na he po chu atimeng lian tako koka mi pa e ti lo chuan a lai deuh ta vel zama bokani
an kalma in na he chuan chataka brief molin lemchang ang deuh te khani om tonga nge zona har deuh hlek phei chu ka chan tura ida top don nia ti in atong swalang ti mol mai chu a hlang bokani a an le zwal nan ti in zungbun te chu a leilok thlapa lom om takin par kha I chuan alo bun tok thlap bok chutianga om ang theiber tura kut in kai na pa an lu dun hu chuan arin lau taka mecheron shwai tur anei ve tak mialawang chuan abial Nuthlawi po chu makti in alo meng phar on mai ni a pasal tur la chuan par kha I chu lo fak zui chiamin a thik vel lek bok anin ton dan te chu zot le in na hian love at first sight ania ati nu phei chuan thik le em bokin kan pa tur nen hi chuan kanin thena tanga ni som nuwa khan kanin tong ati zui vel mak par khai la chuan anin hual na zungbun lem te chu lo tilangin a ex thiek lutuk bok chuan ngei omle musit tak taka tong khum zuin na he po in par kha iril ro tor chu alo ven thon pui tak zetani Mahse zam du big der lo par kha I chu rai ang takin awak der ta vel chiama an ruwa man lok na atel si lo wangin na he chu amak ti berbera te achang vel thil omzia ashiat nuwa ero par kha I chu fing reu ati in alom hle a ina a ho nu thleng po in aril rungai to na chuan par kha I chu acham zui le tareng maya chu Nuthlawi naute pom afapa en kol nana khowot po poisa theilawa rim taka na thok thin zun chuan a phuar nget sau ani ber mai Christmas urlok ni ani a na he chuan surprise adu awangin par khai chu office a kovin ningle Mahse ani po chu akal le ta na a na he po in anaute mammo tornia asya thil sang te chu po fu lo awm thelo nan le khathema ziak chawin par kha ipo in apot chale naute nor na thar adon don ta ka wang chuan ani po lom le in ahlim mel chu na he po in mu nuam atingei mai athil don thara chuan naute hi nor chinila te tivelin par ka te chuan an han nor dun ta vela chutiang reng chuan in zui koi ta main dora an solna phei chuan nupa emoti an lo ti vela chung ko thalak me sakti an lo tumbok anni po chuan yalem lovin chung ko ang takin thla te chu an la hau ta vel bokani nile ga anin zui koi nu in na he chuan thla hole thlapin an chen om tlangwa la chuan inti phung thlo fashion par kha inaute nor na tur chu alo present ve cha na he chuan thik ril lu hle in a pek zok chu a mang lowang ti hlawin a ho nu te chuan a kol pha hial a pek zok chu man atom thua shat nuwa ero nuile songin a thil pek a thlang zok ringot mai po chu a hlimpui em ringot mai ni chuta na he chu a na thil wangin rampona azin ngai don thutin chuta meu chuan par kha ipo in aril ro chu thup har sa ti veta in achunga chuan engemo a thlen palhlawin kallo mai tur te chuan nukul teu chungin angen hiala na he chuan hlim taka aron kile thuai tur thuwa hnemin a thlo san zuita ani chuti lain azin tur zok na heril ruwa po engdang lengzui ta reng lovin chungkwa ni om tak anga an thalak hona te chu a thlir reng mai chin heti mek la hian ashiat mi alo ero aliam nu achang khan par kha I chuan anin kar shia achung ti atang chuan ti du da na le mu sitna atok zui na sahlia anu phei chuan da bodan kong phet chu angai to le chanta par kha I chu lem ziak man to tak deliver tura tir ni in kong laka chuan motor pakhat a side lo taka ron tlan nen chuan intipal chelin enfia tuma par kha I tholan chuan chak taka ron tlan bike khal tu pa chuan lem ziak chu alo ru man dai mai ni engkima chatnu chuan lem ziak about ti shelo par kha I chuan an deliver na tur mun lam chu panding le ngalin lak mai tum chuan alo om to reng lo ti a sheve ta chia thil thlenga wang chuan a thona te chuan ban ngal tumin na he nu phei chuan aruani te chu ring der velin ani na taka ero arwa man na vek ani reng si athil tona wanga rilrun na tak par kha I chuan thil omzia chu na he po shilve du hle Mahse ati boy mai hlawin a shil le du talawani
na achanga ban tak par kha ichu motor sil na lama in hlo chhun zom le ta in na he ko le message te chu a chang du talo boka na he po a shil hai hle ani ati tur ang te ati zo nuaron kir ve ta na he chuan na achanga par kha i ban ani thu chu shengalin anurwa man na vek ani ti po shil ngai lovin a shethiam ngal vek par kha i mu dan tur chu dap ngalin an chen ompa kal tlangin a na thona thar lama chuan awalang ta hlol mai kai atum na te po chu par kha i chuan vai kyang makin keima in kein enkol ve thei kuddo ka ni lauti na kal san mak mai chuti line an hun man dun to zozai ti awanga par kha ilaka om har sa ti to na he chuan wapan le shamin rala changin rim taka na athok lai te chu thlirin a khongai hle a intipal chhel bokin na he chuan awa chan man shamani adu thu te chu shil zuin atuk lama la anun par kha i suhlum tura arwa man motora chuan par kha i aya ama le ama chu in bar lu khalin ni khoshilovina om phata damdo ina kalpui ngal ni in lotling taka zaini Mahse ni khwa ero ala che thei mai lo par kha i chuan trap chungin chairman nena chuan ngai dam dil molmolin hetianga na he om chan hi keima awangani atia chuti line chairman ero in engma soilem lo thung engma soilo Mahse par kha inat na le atupa angai tuana awanga amang an na ero amu mai bik lo chiang hle ani par kha in ni khwa ashiat le ma na he en kola abula omve adil na po churem ti sakin atupa in anun na thap mewa ahmangai meichia chu adin mun chiat wang maya engama ma a min lo ngal em chu atum ve haulawani hei wang hian par kha ipo ni khoshelawa ommek na he kianga chuan engtiklai po a om thei phata in dwar le mangai takina en kol chin ani athil ti tenom tak wanga jela ommek na he nu po in arwa man na wanga afapa accident thule ni khoshilawa a ommek thu chulo cheve in a in sir tak zet hemi nu hian bela chwa lai lok ni in afapa muturin damdo in lama akal ngal chuta chuan afapa lo en kol char char tu le a huat em chin par kha inen po chuan anin mule ta ani thinlung taka in sirti sha tak trap hom chunga afapa ne na ngai dam adil nu chuan afapa tihlim tu ber chu apoye soimi alo chunga adin mun hiam wanga huatlat par kha yani ti te chu shachiang beta in par kha in na he hi aron har chuak talawani po in abula ko omrengang engkim ka chan vek mayang ati nu phei chuan ati mai lawani ti chu amita tanga chiar thein yaina emo sidna emo po chu nei tamia lovin afamo turin apom ta thlapani zan kha chu damdo ina chwa san lok hlanin par kha I chu na he har to thu sha tir ni in alom lu tuk chu man mo bakleng in atlan ngala Mahse landan mai chuan na he chuan asia po ang talo engma po chu soilovin makti mel zet hian alo en kul ringot maya par kha I chuan ashiat na a hlau ani te chu ring tarum rumin mangang taka doctor ko atum lai chuan na he chuan akut churon wan ta chatin alo ti dervel mai lek chulo ni in hlim takin anin ko azui ta vong ani azia om deuh nu thleng po in par kha chuan na he chu labwai pui chhun zum rangin na he po in hotel management course zir chale tur te chuan arona chuti lain lekha athiam theilo em wanga high school po kal tluan talo par khai eroin apeilo hle na he chuan engkima kapui vekang che tia fuya anor tlat si awangin anial thei ta bik lovani nima sela ale khazir lo na chu a reilu lai to em wangin angong to hle a class a te chuan ham buin amu thlude ureng chin na he la chuan ngai to anei lo taka amu bor mai te chu lom om ti zok hlevin rala tang chuan alo thlir nui vur mai chin ani afama watana parkha ipom veta na he nu po in
anu le pa te chu mu in college admission letter adon vele anin nei ni tur kan ruat fel ngal don ya naute po keiman kalau en kol vikang ti in ain huam to vel ro pui hei wang hian reilo te nuwa chuan park ha ipo na he te in lama chuan lut don tarupin har sat na neu neu le buana tam takara atopa topa chuan na hele park ha ite chu pum khat ni ve don ta in fasha naute po in pa tia kau tur le chung ko du om tak anei pha thei don ta bokani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video top thlenga min lo thir saka wangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawa in ni man nuam mangcha mutui le vek ule